ole tunruma chuan California khopakhat Tracy khua a meichhenau pangchunga thil thlengrap thlak tak mai chungchang kan ngai thla ho le don ani senra ken tui hi March niriat kumsang ni pakhata California Tracy khua alo pianga naupang fel takle harwang tak mai ani a school kalrual alo ni chho chuan Jacobson Elementary School a chung te chuan an kaltira kumriat mi aron ni chuan anu chung telama apile pute hnena mobile home parka an chenga akazin ama aya upa pathum te po chu apile pute bulan chuan an cheng ve bok ti chuan thian dang vak po kom lutuk lovin an unawin anin kom khom thina ma se tlailama chuan an mani thian te theu ina reilo te chu tlai tin an leng ve thina ni chutia an thian te ina an len ni March ni somni pasari tlaya chuan sunrise chuan a thian te ina len tur thu chu apile pu te chu hrilin a len na tur hmun lampan chuan a chuak le ta a ma se tlai lam dar li ari thleng po chuan sunrise chu alo ho ta reng lo maya ma se apile pu te chuan a thian te ina cho a ei nga la ni ringin ngai that lo na lutuk po nei lo chuan zanria te chu anei san ve a ma se zanria anei kham hnu po chuan sunrise chu alo la ho lo wangin an ngai chu a thalo tran ta a ti chuan sunrise chan chin ngai ven tur chuan a thian te in lampan chuan an kal ta ni ma se chu tia a thian te in zong zong an zon kwal hnu po chuan sunrise chu an mu zo ta chuang lova ti chuan zandar sari le minute somnga pathum thleng po a thuthar engma an hriat thei tak lova chuan Tracy police te hnena chuan an tun bo thu report chu an the lu ta ni ti chuan rang takin police te chu sunrise te na chuan an ron thleng ngal thuaya chanchin kim chang hriat masak tumin sunrise pi le pu te chu bia in avodan kim chang chu an han zot ta a ma se sunrise chung te chuan tlai lama a thian te ina leng chu a ho tak lo thu bak engma an hriat zui bik lo thu an lo soya ti chuan police te chuan sunrise chu a thian te in lama chuan an han zong kwal vele ta a ma se ahma ang thowin police te po chuan sunrise chanchin reng hriat bel tur an vanei tabik lo vani ti chuan sunrise te then oma CCTV footage chu an han en le ta a ma se aleng chuak tur hlim taka akal lai bak chu engma thil dang mu chua an nei le ta chuang lo vani chu tiang ani awang chuan police te chuan an na hau tak zet mai tho pui tur chuan FBI lam chu an som ta a ti chuan March ni somni pariat le ni somni pako a chuan emergency response team le firefighter te chu sunrise ong tur chuan an ron in pe a chu baka helicopter le motor mangin California Highway Patrol 10 an ron zon pui boka chu mai baka Tracy police te chuan sunrise omna chin hria le ama lo mu emo a omna ko mu thei hne na dollar sing ni le sang ni pek anin tiam boka ti chuan thei top chu in na satakin azon na chu an thok chho tran ta ni ma se an zon na sat ang a in ma an son thei lo hle a beidon rum chang an nei ta fo maya ma se chol lovin an zong zela ru bo emo ani chu an rin berawangin ram hnuai le mi tlo po vak lo na hmun te a ruang emo adamin emo mu in be seilu tuk lovin an zong ta zela chu tianga an zon mek lai chuan ni ru kumsak ni pakwa a chuan lo nei tu pakhat George Louis Franco chuan a huan en kol na a tui khua pakhata chuan suitcase dum pakhat a hmuta a chanchin tharlama sunrise bo thu te alo hriat ve wangin chu suitcase chu amma a hon ngam lo wangin 911 chu a call ta a tui khua chuan suitcase dum a chhar thu le police te chu thil en fia tur chuan awangien ta ni ti chuan rang takin police te chu jo sa tui khua lama chuan an ron thleng ngal thuaya ti chuan chu suitcase chu an han hong ta chuan sunrise ruang chu an mu chuak ta ni ti chuan police te chuan jo sa chu dollar sing ni le sang ni chu an peta a sunrise ruang po chu zirchian turin an thon ta nga lani ti chuan sunrise ruang chu uluk taka ending nga lani a chu ta chuan thilrap thak tak mai an mu chuak ta a sunrise chu pong sual ani baka damdoi manga hrai ani tian hreta a an damdoi man po
aprazolom ani ti an hre theia tuna chuan he damdawi hi Xenex ti in a hming thlak ani to nge ni ti chuan chu tianga sunrise chu pawng sual ani ti an hriat nu chuan a chung te pawh chuan rin hlel an lo nei ngala chu an mi rin hlel chuan sunrise chu kumruk mi ani lain a hmuya a fop to ani ti te pawh chu police te beng a lo thleng thuaya ti chuan police te chuan an mi rin hlel chu thu zo fia turin an la ngala ma se sunrise thi na chung changa thil ti sual tu nge yani ti fin fia na an nei boxi lo wangin an chua zalen le ta ni chu pa an chua zalen le nu chuan sunrise nu chuan sunrise te zirtir tu Melissa Huckabee hne na tanga message adon chu police te hne na chuan a hril vele ta a ti chuan police te chuan chu message chuan han chiar vele ta a chu message a chuan sunrise chu a bodon ni tlaya chuan a ina a len thu le a ho hnuwa a suitcase dum a botak dai thu chu a lo in ziaka chutia suitcase nei tu an hriat ta ka chuan police te chuan sunrise te zirtir tu nu Melissa chu thu zo fia turin an la vele ta ni ti chuan phim khur le uluk takin police te chuan zo na an han zo ta a message satang chuan sunrise chu a boni in a ina chuan a leng ani ti an hriat thu te soin a ina tang chuan in lampanin a ho ngal nge a thian te na aleng koile ti te chu a hriat le hriat lo te an han zo ta ma se Melissa chuan sunrise chu chumini chuan a ina a len ngei thu le a fa te ne na infiam a phalo wanga a hole tak thu soya a ho nu reilowa a suitcase a bo thu a hrele ta a midang tu ma an lo kallo wanga sunrise chu ring hlel ani thu le chumi ani awanga anu awa hril tak thu chu a soita a ti chuan police te chuan chutia a suitcase a bo ani ti a hriat hlima engwanga soilo nge ani ti le sunrise ruang an char hnuwa suitcase dum chu engwanga ata ani ngei le ni ngei lo te fin fia tum lo nge ani an han zot le ta a Melissa chuan a ruang le chu suitcase dum an hmu ta ka wangin sunrise chuan a runge yani ti chiang thokhata arina wangin engma a soita lo ni in a in soyani ti chuan police te chuan Melissa hne na chuan engwangin nge sunrise botir police ten an zon kwa laya an ina akal thu chu soi chuak lo nge ani an han zot le ta a Melissa chuan a suitcase dollar zani man lai ru tu chin chang hria anga om chu adu lo wang ni in a in soya chutia police ten an zon kwal fe nuwa po an case chuilaya ma so na tur thil an hmu chua bel tak lo wang chuan Melissa chu an chua le ta ni chutia an thu hriat an bo zui na lama chuan ma son na engma an nei hlei theilo wang chuan police lampo chu an beidong rum hiala ma se chu timaya beidon sana case chu ti top mai an tum hau lovani chu tual thana thil ti sual tu tak man chua ani theinan chuan thei top an chua le ram rama ti chuan rei tak an chui hnu chuan Melissa chu bipolar disorder na anei ani ti an reta a chu baka borderline personality disorder le schizophrenia natna sang chi thum nei ani ti an hre thei ta a chutianga natna anei ani ti an hria chu hnu chuan police te chuan Melissa chu an en thlaru tareng mai ani chutia an en thlak ruk lai chuan Melissa chu a chang le atrapa a chang le anuya ami zia chu hria thiam har khopin a in thlak kwal na sani chutianga a om kwal na satawang chuan police te pawh chuan sunrise thi na chung changa pawh chuan a in hnam hnoi ngei an ringa ma se chiang taka thu hriat an du awangin Melissa chu an la thli thlai tareng ani chuti lai vel chuan California mi puite chuan sunrise munhnung ber tu chu Melissa ani awangte a in chu Melissa len hnun na ber ani awangte le a suitcase a sunrise ruang char ani boxi awangin mi puite chuan sunrise thi na chung changa chuan Melissa chu a in hnam hnoi lo chu chui chiang wa turin police te chu an lo nor na sa hle boka chutia police ten nor na sa tak mai an don hnu chuan police te pawh chu an ril ru buai lea an case chuilaya tangkai tur thil dang engma an hmu chuak thei boxi lo nen an hnu chui to na te chu an han thlir kwal le ri thina
chutia voi tam fe an thil hriat to nu an han chin le kualna a chuan thil pakhat an mu chuak ta hlau mai le sunrise chu cctv footage cha an mu na konga akal lai chu uluk le zualin an han ena melisai te in lam chu apan nge yani ti an hre thei ta a sunrise ron lan minute riat nuwa melisai chuan biak in lama panani ti an hre thei ta boka ti chuan minute somriat panga nuwa George Louis friend ko tui khu lampan chuan akal le ani ti cctv footage satrang chuan an hrele thei bok chu tianga an hmu nu chuan police te chuan biak in lam en chiang tur chuan an kal le ta a biak in chung an han en kwal chuan chang nuaina thisen dalam to kai chu an hmu ta a chu thil chu zirchian tur chuan an thon ngalani chu chang nuaina a chuan melisai kutjetha chu an hmu ta a chu mai baka chu ta thisen kai le sunrise dna chu alo in mil chia mai boka te chuan police te chuan melisai chu thuzo fia turin an la le ta ni ta chuan melisai chu biak ina chang nuaina an hmu te cctv footage sa a chet tlatna an hmu chua zong zong tele chang nuaina a chuan a fingerprint an hmu chua thu te chu an han hril ta a ta chuan melisai po in zeb lovin ain puang ta ni ti chuan melisai chuan sunrise le afa te chu an in biruk siak thu a soya chuti lai chuan sunrise chu a suitcase a biruk tirin zipar chu a zip phuita ni in a in soya an nuwa biak ina kal atum nuwa sunrise chu suitcase a chuan a da ani ti a thei nilawangin rang taka suitcase a hon le thu a soya ma se chuti lai chuan sunrise chu a lo thi to ni in a soibok ti chuan cpr mangin thok tir le a han tumpo chuan a chan man talo ni in a in soya ti chuan sunrise chu ama thang tho ani ta ka wang le thiam lo a chang tho tho don ni a hriat awangin a chang nuaina chuan sunrise chu a vole ta ni in a in soya chu mai baka damdoi pakhat zenex chu aka chunga aka lu baka pong sualanga alan thei nan asera chuan a chang nuaina chu a thun lu thu a soiboka chumi hnu chuan a suitcase a khung le in biak in lam apan pui ta ni biak in atang chuan George Louis Franco tui khu lampan chuan atlan pui le ta a chu tha chuan a paita ni in a in soibok ti chuan a suitcase bo chan a soivat lo thu an zo chuan melisai chuan a bo thu a soivat chuan sunrise mu ani nuwa ama chu anrin hlel a hlau wang ni in a in soya chu mai baka zo sa tui khua awa pai kher na chan po chu tui khua chu an omna atanga hlataka omani awangin sunrise ruang an hmu mai lo na ni in a soibok ti chuan melisai case chu ko ta ngai tu anita a ti chuan melisai chu thiam lo chantir ni in kidnap le pong sualwanga thiam lo chantirin penal code section zahni pasari na le zahni pakuana tlo chanin thubuai an ortira naupang kumsom palin wailam ti nom na awangin penal code section zahni somriat pariat na tlo chanin thubuai an ortir boka naupang chunga manrua alekawangin penal code zahni somriat pakuana mangin thubuai an siam sak bokani ti chuan code chuan chung thubuai rang rang awang le tual atha awang chuan bel thei lo le dam chung tang turin a chung thu aril sakta ni ole tuntruma tan chuan khati zong kha ni le phot sela ka video te minlo thir sak thina wangin lom thu ka soya chuti rual chuan ka video minlo thir sak pa khan like button kha minlo me sak keu thin don nia hun man nuam ve ko le